Nunga khosing YouTube channel hi khongai takin minau subscribe sakve vek donya. Thlir tu te chi bai le vek ule ole tun tum chu kum sang ya an ti chu film munom lu tuk mai Cherry Falls chu karon recap don ani khong ai ni lam met dum lo ani chuan subscribe tin ziak sen vet vut kha met dum ve chin te a mun wom dai zo sin Cherry Falls Virginia khodai pona chuan in ngai zong pani Rod Harper le Stacy te chuan kar chunga hun nuam takan lo mang dun meka Stacy chuan nom sam meu lo wang chuan pona chuakin boruwa kan hi wang wanga Rod chuan ron thlamin kar chungan lut le a anin nai le to viau chuti lai tak chuan kar chuan ron ti buin Rod chu hatin rin dewa thilom zia soitum chuan ava pan peita meiche pakhat samdum hi ron chuakin athom hno po adum vekani chunu chuan ron beita thut mai Stacy chuan a hmu vele kar chu kal hal ma se Rod chu ron let le wang chuan a hong thuaya ma se Rod liam tua ron lu ma chuan chunu chu aron lang le ngalin aron thata Stacy po chu ron manin aron that zui bok chuti lai chuan Jody le Abiel pa Kenny po chuan kara hunan lo mang ve mek boka enga mowanga in ti taw rawin Jody chu in lama hole dai lungoi lo tak chuan hoin anu chu po na lo oma rang taka in chung lut ngalin apa chu kho sheriff chuan alen chua a hot lai lu tu ka wang chuan alo hau zui le ngal atu ka chuan sheriff Brent le a deputy chuan Rod le Stacy tual thina chu han chui zui ngala an ruang chuan Virgin ti alo in ker ko maya an college lama chuan ron kalin an classmate le zirtir tu te chu an ron kom kual bokani an ho tu pa Leonard Marliston chuan ni pui hne na a kim chang theyang bera puang zara ni pui himna tur ngai tu tur chuan a ron nge na ma se Brent chuan a zong zonga tarlan chu adu lova zirlai te chu an thil hriat ang te police ne na hril zung zung tur chuan angen ani chutia zirlai ten thingpui te ina an chol thup lai chuan zirlai pakhat anit duwal chuan abial pahlui chu engemaw wang chuan a ron bei chiam mai zana chuan Mr. Duel te nu pa chu pawna an chuaka meiche sam dumi chu ron langin an kawngkhar a ron kika anit tleirol Virgin chuan hong du lovin a bia ma se kawngkhar kar atang chuan chunu chuan a ron man thlat mai anit chu nu le pat anit nu le pa te chu ron hoin an fanu lo thi zoi reng chuan muta a anaw chel chul mai ani Sheriff Brent chuan a fanu Jody chu manin ven dan tur alo zir tir meka chuti lai tak chuan phone call dongin anaw te chuan tual thi na chu han ron thril ani ti chuan tual tha na hmuna chuan vakalin an en chiang vela Brent chuan chu tual that tu chuan tleirol rual la Virgin ho chu atum bik ti a hre chuak ta ina a ho nu chuan a fanu Jody chu bia in Kenny nen chuan in ngai zong em ti te hazota Jody chuan chet sula du lo wangin Kenny nen a in then ri ti apa chu a hril ve mai boka Brent chu a hlau thong ru dewa ma se a fanu chu fakin a chu san ta atu ka chuan Brent le anaw te chuan medical report te en dikin chu tual that tu chuan a tha te chu a pawng sul ngai lova tin Virgin zel an ni bok ti chu han hrele zel boka ti chuan college naupang nu le pa zong zong chu ko khomin chu chanchin chu puan dar an tuma ma se principal Tom Sisler chuan an college ti ming chiat theina ani wangin tilo tur chuan a ron nge na a Brent chuan a kal tlang pui ta tho meeting chu tran ni in chu poi khoi tu kho sakdan mak tak chu Brent chuan a soi zo nu chuan nu le pa te ngai dan a in ang lo tanuaya an buai zo ta chu tian nu le pa ho an buai lai chuan Jody le tim chuan lo en ve rengin makan ti mel hlea tu emo bia ka du wang chuan tim chuan Jody phone chu man sakin in hnuai lama akal thla a are tak ema wang chuan Jody chuan ron zongin a hmu mai lo ma se na ki na chuan a ruang chu a hmu tamaya atlan chiat na lama meiche sam dumi chu tongin chu nu chuan a tuk thuder mai le ngal college lepa Jody chu hnuk lutin amal puya chuan Virgin ti thu kha ker le alo tuma ma se Jody chu alo har chuaka a har chu chuan chu sam dumi chu haron bei le ta
ti chuan sam dumi chu atuk hluve thei ta hlau mai lan che ngalin apa le nu le pathen khat chuan lo ti dingin a hlau te e brand chuan sam dumi chu ron zong ma se a mu pain atlan chuak thei khang lang ani police station a chuan jodi chuan police te chu sam dumi mel om dan vel chu a han hrila thiam nam hangin alem ziaka an duang chuaka an en lai mai jodi chuan a pa le principal Tom Sisler ten kum som ni pangakal ta a me che pakhat bota Laura Lee Sherman an zon chu ria in angai thlave renga apa chuan tual thattu chu Laura Lee chu a an thu a soyani Tom Sisler chuan chunu chu aron let arin lo thu brand chu alo hril thung jodi chuan u chuan ron lamin aron hruai hoa an college zirlai ten party turulu tukan nei tur thu chu aron hrilani tual thattu chuan vargin hi ratum sia ti chuan college no pang ho chuan a hu hoa vargin hon run pui nen lo rot chuni in principal po chuan chu thu chu alo hreve thuaya zirlai te chu warning a pe bok ma se zirlai te chuan an hlau lo kher mai an phur hle zoka an lam su mai nei party zan chuan jodi chuan anu hna Laura Lee chung changa zota a soi thadu vak lo chuti lai chuan brand chuan anaw hna zirlai te party nei na mun zong chuak tur chuan alo tia ani chuan West Virginia lama thi tura nei wanga akal tur thu a hrit bok jodi chuan chanchin bulhui atang chuan Laura Lee Sherman chu an college sa lu to ti thin ti hrethuaya kum engamozat kalta a abo to thuwa mu chuan anu chu azor ni ta ti chuan anu chuan hrilin Laura Lee chu mi pa palin bong sul ronin an zinga pani chu apa brand le an college principal Tom Sisler te chu an ni nge dik tak chuan apa chuan telvelo adu zoka ma se thian te chuan an tilui tlat si ma se chung thil ti sual tu te chu chung kho hau sa tak ami an ni vek awang chuan police te chuan an man mi alo brand chuan Laura Lee in rau san to chu wapanin uluk takina en kuala in hnuaya chuan naute bo ma wa mu chuaka ta chuan Laura Lee chuan rain fa anei ti a hre chuak ta anu le palaka thinrim takin jodi chu a chuaka keni in lama kalin mut puya wa soma ma sian ti dun nu chuan in ti thiam lo le in jodi chuan keni in chu san le ta jok brand chuan Tom Sisler in chu hawat lo a ma se aruang chawa wa muta a chala chuan engemaw hi lo in ziak le boka chutia ruanga en lai chuan tu emaw hi an aron khong thu ler mai chuti lai chuan college zirlai te chuan party chu lo nei mekin an lo fuan khom trek maya an kopui tu theu thlangin an fit lim hle chuti lai chuan jodi chuan an English teacher Marliston in lam chu alo pana alo pui me kani thingrem lian tak chu in hnuai lama an da thla chu thingrem chunga chuan a pa nge chu om ti a hreta a abula chuan samlem meche samdumi vuah thin chu ha mu bok tual thattu chu tu dang ni lovin an zirtir tu pa Marliston nge chu alo ni a cheve ma chuan Marliston chuan a hnek thu top mai lelama chuan zirlai te chuan nuam an lo tol meka jodi le apa ero phuar be ni in Marliston in hnuaya an lo muthung Marliston chuan makeup in noi hler maya brand chu Laura Lee chung cha soi tur chuan a tilui ta brand chuan a fanu chu tinalo tur chuan a nge na jodi chuan thinrim takin anuin engkim a hril vek to thu a lo soi ve bok chuta brand chuan tun mathil tleng chu a soi ta zirlai no pang pali te chuan an zirlai pui pakhat chuan lo hual meka brand ero azurui chu leya alet der thunga midang chuan an lo chhai nom na me kani Laura Lee chu zur in lui tir ni in an phuar beta an pong sur ron ta a brand po chuan ti lui tir ve bok Marliston chuan brand le Laura Lee chu han ngai zon thu haron soya an nai ngam lo nan chu tia che chu ni na soi ve boka ama nge chu brand sona ni thu a soi bok chu tia thila thlen hu chuan Laura Lee chuan om ngai na reng a hreta lova tu fa bernge apai po a hreta silo ti chuan an mit rongain an em awang chuan Marliston chuan brand a fa nge chu ani a in ring ta a
Marliston chuan anu laka che ho chu mi hausa ho te laka chuan phubala ka tum ta ni jodi malpuya chuan thil ker atum le lai tak chuan keni chuan kongkhar churon kikin ram takin an ka atuam sak thuaya pona keni lo om chuan anin bula jodi sai gela mu thu churon soin Marliston chuan jodi chu alo kallo thu a soithung ma se makeup te in noi nuai awang le lipstick te alo in noi awang chuan keni chuan ring hlalin in chunga aron lut luya kongka chu in chung lama akal hak mai Brent chuan thil titlu in keni chuan anom na aron hre ta a an pahni chuan a phela a chua ta chuti lai chuan Marliston chuan hreipui kengin kongkhar chu aron ti chia a in chunga ron lutin an mani chu aron bei zui bok Brent nen chuan in suarin Kenny le Jody chuan tan che zui nga la Brent chu Marliston chuan hreipui chuan a chek rum ta ni Kenny le Jody chu tlan zelin Marliston chuan aron zui boka ti chuan han mo tak chuan an tlan zela party na mun chu han watleng tahlol mai police pakhat chu mu in thilom zian soilai chuan Marliston chu ron langin police chu aron beya hathat le tamai tlan chele zelin zirlai te an tom khom na chuan aron tlan lut le ta a zirlai te chu an loin nai lom kher mai Jodi chuan thilom zia chu hril ngal thuain a soilai chuan Marliston chu aron lang le a zirlai te chu aron bei ta chiam mai ani zirlai te chu an buai zo ta a then tlan chiat an tuma a then an bi ru bok Jodi chu Marliston chuan ron manin Kenny chuan aron chana Kenny chu na takin a hliam zui Jodi chuan Marliston chu nam wakin bathara atlaliama pala tak a in dot ta thoi mai le zirlai te chuan a thi ngei ringin an bial laya zirlai pakhat chuan a samlem chu phi thlak sakin chuti lai tak chuan aron har le ta thuta ma se midang ati nat le pha chuan police chuan aron kaplum ta ni atuka chuan police mun puya chuan Jodi chu thu zo fi anin apa te thuruk chu a zep tlang ta rama apa in nam hnaina chanchin reng chu atar lang du tabik lo ani ti chuan an nu fa chuan police station chu an chu san dun ta a Jodi chu ron hoi let le in Laura Liniom tak chu basa chuan aron mule rama khopui sira lui luang lai chu aron sen ta phut maya ti chuan movie chu top ta ni ilo thlir ve vain kalom em